thlir tu te in zawa in chibai le vekule video thar hmunam tak nen kalo let le ta tun chuma kan movie thlir ho tur hi Philippine movie ni in araro ti ani movie lo in chan na chuan hmun pakhat hi aron langa chulai hmuna chuan Edgar Farnu Erlin dai chu aron lang ve hlol mai Leon chu amang luizai chu lo ni in engwanga lo kol nge ani chu Leon chuan azot ta thuaya luizai chuan achan puina ammo thu aron soya ma se Leon chuan a boy thule sumdona thila kalna tur anei thu chu alo shilani chuta luizai chuan Leon a hnena chuan achan puina chu ngengol tak hian adil non le ta a an na thok thar Edgar chuanin in fiam nana amangkwal mai anga chuan asoya Manila a khan mutu anom thule chinfel pui sak ngei tur chuan luizai chuan anutrapa Leon chu aron phut ani sin dot le chuan Leon le rodai te pani chu ando in bole et ngal ringot maya ma se Leon chuanin nuam po ati mel vor lem lo rodai chu chet la tu vek ni in Leon chu alo omai mai thunga anzo vele chuan Leon chu in la sanghal vatin rodai chuan Leon chu enge angai to hazota Leon chuan rodai hnena an chhor thar Edgar chuan ruah manna anei nge nia arin thu chu asoi chuak ta luiza in aron biak thule laikai poina aron ti chian ngei thu chu asoi bokani engma sian pa alena kha halo bia in Edgar nen engtianga in mel sia chhawnge anni azota alena chuanin Edgar nen chuan no pan lai atanga incom to anni thule san Pablo a anin sontak thute an chung ko ta na Edgar an na aron dil ve tuma in tong le ta anni dan te chu Leon a hnena chuan asoya Leon chuan san Pablo monia chu khwa chu ka sha thina sin tuna an chung kwa chu khoya nge anom ti azo chuan alen chuan chu asiat pui haulo tho in alo changa Leon chuan achung chang thil dang siat bel anei engpo chu azo le in alen chuan an khua nula pakhat Rosalia ichanchin ashil thin thu te asoi le a Leon chuan a hming top enge ti azo chuan alen chuan asiat big lau thule midang alo zo sak don thu chu asoi ta ni chutia Leon le alen te pani in Edgar chung chang in biak na an nei don lai chu rodai chuan alo ngai tharu renga ahmalam video kha lo langin rodai chu laikai tin lama chuan alo kal meka mira in Edgar khai wai lo hmam saklai video chu kongka tang chuan a phone mang hian rodai chuan alo record saka Edgar chuan chutianga rodai in an tha alo la reng ani ti chu a se reng lo maya rodai chu stepa chuan dingin Leon chu abia thalak anei to thu chu asil ngalani Leon le rodai te pani chu kar chunga hian an ron lang lia rodai chuan tunge Rosalia ichu ani ti le engwanga zong nge an ni chu Leon hnena chuan azot Leon chuan Rosalia ichu Edgar nula ani thule Edgar chu tu chiang ani sia chuanan Rosalia ichu chiat sak anita rodai chu pindan chunga chuan ron lutin abe khai chu khoma ape thlahal thuaya atra po achu amel he ani Rosalia ite in lam chu aron lang vele a anin zona chuan motor pakhat hi lo dingin mi pakhat hian an in lam chu aron pan chata Rosalia i ani le ni lo chu tlangwal chuan aron zot ani ma se Rosalia in tungi ani alo zo le chuan tlangwal chuan i bial pa Edgar thian pa hnena tangin i hming hi kan shi a ati chuan Rosalia i chuan lom hmel takin Edgar chuan a thian pa hnena chuan a bial nu angin min lo sei to mo tina zota tlangwal chuan a hming te chu soin digo ani thule thalak mutir tur anei thu chu Rosalia i hnena chuan asuya Leona sumdon a atho puyani thu digo chuan Rosalia i chu ashila chuta digo chuan a phone chula chuakin Edgar thil te mira in a pho saklai chu a mutir ta chu thil a muzet chu Rosalia i thinlung chu chun ang sokin anna a aril runalu tuk chu amit tui po afar thailo hial zo kani digo chuan in akor le ke korte chu alo in hlip thangal mola Rosalia ichu ronpan nain aron thema Rosalia itaksa chu chen sak ve nge atumani Rosalia iril ru chu anna hle a
mangai takin midang laka alaurin omlo san ani ti asia chuan ama po chuan midang che chual pui chu in thiam chopin digo sakura chuan atang ta maka digo reng reng poi aswal ve hikatia mirunat lai laya halawin so sak nok nok te chu khongai ve om hi nia ejara chu ron lang le in alo tlan chele meka misual pani telakata kha ahim thei hlawani melani rodai khanin edgar chu aron kola umzui tu anei thu hi aron shil edgar chuan anni ho chu police hote anni alo ringa ma se rodai chuan police lamte anni lo thule leona naute anni thu chu ashila leona chuan thitura du thu hi asoi bokani edgar chuan chutiang chuan engtin ngei soi theya thudik ani chi angmo tina zota rodai chuan he thila hi chuan min ring topro inun na kha lo oma a oma sin him taka om chun zom zel idu ani chuan address kalo thon na huna chi khani local don nia ama po alo omang man hwang che tina shila rodai chuan alage chu lek chuakin mundanga kal atum ni in alangani edgar chu roda in ashil na mun chu athleng ta chuta anung lama tang hian leona chu aron lang thuta anin sual boy ngal leona po in sual thiam lo zok zok lo ni bik lavin achan thazoka chuan a oma leona chu re hlum ngei atumani ma se anung lama tang chuan leona naute zinga mi chuan anon chuthal top maya chuale hnu in thuthenga hian an lo tron bet to a ama a chuan leona chu a thuran mai bok leona chuan edgar nena chuan engwang local nge ani ti le eng thil chi ange atum chu azota edgar chuan nang sakol ka chung kwa min ti chiat sak veka ka farnu chupong solin min tha sak bok atia leona chuan erlinda I nutrapa ini mela mana tang to khan mu che kalo du to sin atia edgar chuan min chuaro ka that khopang che ati tlan bodun hial te chu andu thuan lo soidun leona chuan erlindai tel lawan nun man azom lo ziale achung te chu thau thlak vek bo ain huam thu te kan hre chom zel boka chuta leona le erlindai te pani chu cha sualin ti sanom na chu an no tem dun me ka piwi nai chuan sarlui cha chu leona le erlindai te pani in ngai zona wang chuan thin ur hle in an chung kwa le mera thei chung kwa te inzom na siam pui chu adu lo hul hwal khi alo ni a leona te in hulai chu pului sa chuan aron phoka leo chuan nang nu po kha iza puyom hle mai ka fa pa chulem kwalin ilo chhai boi vela ithil du chu kha chiang khop mai kan ho sak na le kan sum le pa hi I tani hi ati chuan leona chuan erlindai chu lo chanin erlindai chu chu tiang ang mai chi ani velo thu alo suya erlindai chuan sarlui sia thiam lo ine ani kan pani hian kanin mangai tak zata sin alo ti ve bo sarlui chuan o iwa han atak em leon anni ang kuddo hawi chuan an moya khoizu thlum tak tuina hi an du ber chuani ti pa in erlindai chu shoi sang tur chuan anaw te chu atir ngala erlindai pa po churon lang ve in kan hausa lo po ani mai thei ma se keini piwi nai chuan chuta tang chuan leona chu da shan ni in erlindai nena in mu thei to ngai lo turati anni da ta chu edgar nena chuan ashil fia ta a pului sa chuan leona chu manila lama da ri a aril ruput mang athak thei huna chuan aril ruput mang athak thei huna chau lo le le turin ashilani ma se chung an soita chu edgar chuan in a oi haulova dot an soi anga chuan apu tlatani leona chuan afarnu chu athat ngei angai thu asoi lang boka piwi nai chuan chutiang chuan tuin nge shil che ti in zona asiama edgar pa chuan afanu erlindai chu apin dan chunga chuan alo kai lut nok noka milu lulutup voi khatma ani nen kharin mu to lo turin ka shil che ani lom ni min timol pho tak zata sin ani chuan a kalsan to che inin mu le hi karem tingai lawang he ipin dan chung hi ichua san le to don lo tina shila erlindai chuan trap chungin leona ne na voi khatal in mu tir le turin le thana thutal shil ve adu thu chuan apa chu angen lom loma ma se apa chuan arem ti thak lo thung edgar apa chuan erlindai chu akhung be char chara leona chu engtin nge erlindai thatu chu ani thei reng reng ang ni apa in manila lama athon liam hal de kha ani sia zan khat po piwi nai chuan aruk hian erlindai chu awa hmuwa leonan atirawang lokalani thu chu erlindai nena chuan a soi ngal leona po ama erlindai ne na anin hmu to lo nan apa in manila lama thon don thu chu ashila
Leona chuan ama Erlin dai chu amangai tak zet zet thu hi ashil Erlin dai chuan nute Leona telo chuan engtin nge ka dam zo ta kang ka chunga hian eng po lo thleng se ka pum chunga no te hian apa le apu te chu adem nge om sia ati chuan piwi nai chuan iruak lo mo tina zota alai na lutuk chuan Erlin dai chu akwa taringota apa thoman sia chak zong zong awang te chuan lom thu ashil mol mol bokani piwi nai chuan she tak chungin Erlin dai chu in enkol thatura shilin akal santa a piwi nai chuan Erlin dai chu ma ania a in ti hlum lai khan thlani mi nawa pai thu chu Edgar hnena chuan asoyani Edgar pa chu bazar na atanga lo ho in chunga afanu Erlin dai lo in khai chu amua afanu chu tia alo in khai mai amu chuan aril ru chuan a hle a in thiam lo hle bokani piwi nai chuan aswal na awanga Leona chu pu chhevekani thu chu ashila ama chu Erlin dai le Leona te pani in hmangai na inkara leiang ani thule an thukeng tu berani thu chu asuya Erlin dai thi ma khan piwi nai chu Erlin dai muturin avakal le a chuta chuan Erlin dai chuan thi hi piwi nai hnena chuan lo pe in Leona hnena pek saktur hian alo ngen ani chu thi Erlin dai na apek nge chu Edgar hnena chuan apeli a Leona hnena pek na hunrem chang anei lo wanga petalo mai ani thu chu asoyani Edgar chu apa hnena khan valet le in biak a han tum zet na a ma se apa din hun a enin ngoi reng chu tha in a shele ta zoka Robbie hnena chuan Edgar chuan an lo in enkol na tur poisa chu apetani Rosalie ikha Edgar chuan awa hmuli a ei tur tui tak chu Rosalie I chuan aron ken sakbok laikai po ron lang le in laptop ma hian alo thu a alo buai mel hle mai luizai te lam po ron lang le in tlangwal pakhat nen hian sakor chung chuan chu an lo in zirtir me boka Mr. Luis Sanchez chuan police lam hnena tang chuan call hi adong hlol mai afapa chu an custody an kol mek thu hi an ron shila athil sual lo ti to te awangin Leona chu man anita ni Sinto bera chuan Edgar le Rosalie ite chu an ron lang le a Edgar upon underwear chi alo in bel le ta aro thil nulatam takalo thei to na chu Rosalie ilaka chu na hmang tangkai le don ta ni mela tuna chuan rin om takin Rosalie tan chu atui tang chu man chu atum ve to hi alo ni Anzo nuwa chuan Rosalie chuan digo ana thala karon mu tir chu Edgar hnena chuan entirin ama Edgar anti nat lo na na digo chu voi khat lek tak tak alo in holtir ve zwai thu chu ashila Edgar chuan poyati mel hle ani ma se Rosalie ilaka chuan ti tawle thinrim ngam thei ani tlat lo a chan chu ama churin omlo masa jok le ama hnai tu hmoi chia te mutpui zel thei ania Rosalie in ama chan him na tur liaw liawa digo a lawin holtir ve zau kha thilpoi thablutuk anishan lawa kei chuan ka ngai ni Edgar hi na takin kadembok